Zamzo Production YouTube channel thlirtute in zavain chibai kan buk vek a che u. Khawngaih kan channel hi min lo share sak a, like min lo pek sak thin turin kan ngen bawk a che u. Kan state khawpui ber Aizawl ah mihring kan pung chakin kan la pung zel dawn a, mihring kan punna nana chuan lirthei a lo pung ve zel lo thei lova, kawngpui a chepin traffic a zam nasa thei hle tih kan hria. A tira ruahmanna fel tak awm loh vang a ni ngei ang. Kawngpui hi zoh belh ni thei se kan ti ngawih ngawih thin a, tih dan kawng a awm tawh si lo. Engvangin maw? Ele, mipuite vang bawk maw le? Kawngpui tawt avangin kan iak kan iak a, sorkar kan dem a, tih theih a awm si lo. Sorkarin hma han la dawn se, kawngpui hneia inneiten an ram inches khat pawh vantlang tan Kan pe phal leh si lo. Dan behchhana tih luihna hmangin kawng zoh hna hi han thawk dawn se, kawngpui hneia inding zo zai te hi tihchhiat an ngai dawn a, thil bawithlak tak a ni dawn a ni. Nimahsela, mipui kan pung zel ang a, hei ai hian kan la tawt belh zel ang. Traffic pawh hei ai hian a la zam nasa dawn. Chumi solve na tur chu loh theih lova ngaihtuahna sen a ngai si. Zoh belh a theih tawh si lovah chuan lei ver leh kawng chhawng bak hi a kawng dang a awm tawh lo. Sorkar hmasa pawhin theihtawp chhuahin ngaihtuahna an seng a, la sorkar ngai lo party thar chak tak te pawn an vei tho tih kan hria. Chung zawng zawng phenah chuan fak tlak chu kan fak ang a, dem ngai chu kan dem leh dial mai tur a ni. Post hmasa lama kan sawi tawh angin opposition nih vanga inti opposition ta viau lutuk a, mi thatna hmu thei reng reng lo, engkim sawisel chan a chan vek ang hi a tha lo va, chutiang bawkin sorkarna chelh mek ruling lam pawhin inti ruling lutuk a awm a, opposition te engah mah ngaih lohna rilru an pu tur a ni lo bawk. A hunah chuan han inhnial rap rap thin mah ila, tan ho hun hi kan hriat a ngai ve tih hi i theihnghilh ngai lo vang u. Chuvangin kan thu han sawi turah hian awn lam nei angah min lo ngai lo ula, thil nih phung kan han sawi ve mai chauh a ni tih min lo hriat sak dawn nia. Awle, tukin a chhuak chanchinbu hrang hrangah Mizoram chhunga kawng siam nan cheng vai bel chhe Sangruk zaruk sawmruk pali ruahman tawh nih thu chungchang tarlan a ni a. State hrang hranga kawng siam tur thui zawng a zirin pawisa ruahman zat erawh a inzat vek lo. Heng te zingah hian kan Chief Minister Pu Zoramthanga'n a sawi fo leiverh kha a rawn lang ve nawlh mai a. He leiverh pual atan hian cheng vaibel chhe sang thum ruahman a ni bawk. He mi chungchang The Zozam Times tukin a chhuakin a tarlan hi han en lawk ila. Mizoram kawng siam nan cheng vaibel chhe sangruk zaruk sawmruk pali ruahman a ni. Union Minister of Road Transport and National Highways Nitin Gadkari chuan Zirtawpni khan India hmarchhak state te tana kawngpui siamna tur atana sum ruahman zat a puang a. Mizoram tan cheng vaibel chhe sangruk zaruk sawmruk pali ruahman neiin sum ruahman Chan tam lamah parukna a ni. Assam khawpui Guwahati-ah Union Minister Gadkari kaihhruaiin hmarchhak state hrang hrang hruaituten hmarchhaka kawngpui siam hnathawh chungchang an thlir ho a. He hunah hian PWD changtu Chief Minister Pu Zoramthanga pawh a tel a ni. Gadkari-a'n hmarchhak state te tana kawngpui siam tur sumrua hman zat a puan danin Arunachal Pradesh-in cheng vaibel chhe singli sangli Assam tan cheng vaibel chhe sing thum sang riat, Manipur tan cheng vaibel chhe sing khat sanga zali sawmkua pakua, Meghalaya tan cheng vaibel chhe sing khat sang hnih zanga, Tripura tan cheng vaibel chhe sing khat sang hnih zali sawmhnih paruk, Mizoram tan cheng vaibel chhe sang ruk zaruk sawmruk pali, Nagaland tan cheng vaibel chhe sing sang thum zahnih sawmthum panga leh Sikkim tan cheng vaibel chhe sang hnih te a ni. Union Minister Mizoram bik tana kawng siamna tur sum ruahman a nih tur thu a puanah hian kawngpui siam tur hi belhkhawmin kilometer 204 thui a ni a. Zorinpui, Lawngmasu inkar two lane kawng kilometer 28 a thui niin he kawng siamna atan cheng vaibel chhe 764 ruahman a ni a. Vairengte to Sairang inkar four lane Kilometre 21 a thui niin kawng siam nan cheng vaibel chhe sangkhat zali ruahman a ni a. Lei verh telna tur Aizawl Bypass Road two lane kilometre 20 32 a thui siamna atan sum ruahman chu cheng vaibel chhe 30 a tling a. Seling to Tuivai inkar two lane kawng Mizoram to Manipur ramri kilometre 122.5 thui siamna tura sum ruahman chu cheng vaibel chhe 1,500 te a ni. Thutkhawmnaah hian Mizorama NHIDCL in kawngpui a siam mek te pawh sawi ho a ni a. Mizorama kawng siam hnathawk mek chu Union Minister hian tha tih thu leh harsatna hrang hrang awm te ching fel turin theihtawp chhuah zel ni se a ti a ni. Union Minister hian Chief Minister hnenah hian thla hnih khat hnuah Mizoram lo kal a tum thu hrilhin lei pahnih dawhna tur dil awm mek pawh phalna pek a nih thuai tur thu a hrilh niin sorkar thuchhuah chuan a tarlang. Awle, kan ramah hian eng party pawn sorkarna la se kawng hrang hrangah hmasawnna hi chu a kal ve bauh bauh zel dawn a. Tuna han tarlan tak pawh hi Union Ministry ruahman kan ram chanpual cheng vaibel chhe sang ruk zaruk sawmruk pali lai mai a ni a, a tlem chhe miah lo mai. Mahse, heng ang hi Mahse, heng ang chi ruahmanna kawng hrang hrangah kan lo hmu tawh thin a, hmuh pawh kan la hmu zel ang. Kawngin a tam tlang turah mimal ram eng emaw kan lo siam vak zel mai a, chungte chu compensate pek an ngai ta thin. Ram pilril hlutna nei mang lo tura Kan ngaihah pawh sum tam tak kan claim thin a, hmasawnna tura ruahman atangin compensation atan sum tam tak a luang ral ta thin a ni. Hmasawnna ruahmanna kal mekah mimal hamthatna lo hmu thei kan awm a nih chuan a lawmawm tho va. Mahse thil reng reng hian chin tawk a nei thin a, uchuak taka compensation lo claim tum kan awm thin hian hmasawnna tur a ti thuanawp ve thei tlat. Mizoram lo hi ram dang kan nei lo va, Neitu thinlung pua tan kan lak tlan a ngai tak zet a ni. Leiverh kan hmu thuai dawn a nih hmel a, kawng chhawng te pawh kan la hmu thuai mai thei a ni. Thil tha chu inlawmpui ila, a tha lo chu dem ngam bawk ila, tul lem lova inbeih vak vak hi bansanin thinlung hmun khat puin hmalam i thlir zawk ang u.